Battery chu kan nei ve tan ta deuh a. E e khai va tih zia ve. Inkhawm bik lo a tira. Aw current in nei tha tawh mi? Aw kan nei tha tawh e. E e tih zia hlauh chu. An hle mai. Nge address vel te kan han inhrilh chiang kuang hmasa dawn em man le? Nia A pawi miah lo mai. Pu chunga tin kan ko tawp che a, a dik ang chu maw? Helai chuan min koh dan tlangpui chu ni e. A nih chu. A ni leh, Thanglai lung kha khawi lai a awm nge nia, in engzat vel nge in nih le? Thanglai lung chu Phulen tih hi i hria em hrim hrim a? Aw hria e. Phulen khua tho kha kan nia maw? Aw. Phulen khua thin kha kan khawhlui kha tlang a awm a nih avangin a ai hnuaiah kan khaw hnuai daih a motor kawng a kal ta sia. Chu chu zuanin kan inthen ta phawk a Phulen tlang a Phulen khua kha. Aw. Hmar lamah leh chhim lamah Inzawm si lovin kan inkarah kilometre sarih zet awmin kan inthen phawk a. Tichuan a hmar lam ho kha kan khawp bawh hmasak lam a nian tam deuh a. Keini hi chhuk thla hnuhnung lam deuh kan nia. Tichuan Thanglai lung kan tih hi Phulen khua kan pi leh pu te ho Phulen kan awm hma a kan lo awmna hmasa khua a ni tho a. Thanglai lung awm lai tih te a ni ta. Chumi location chu keini ho hian kan luah ve leh ta. A ni tak chu. A chhuk thla hnuhnung ho zawng khan. Tunah hian in 182 kan la tling lo kher in ka hria. E a nih chu a nuam dawn nih chu. Tiang vel chu kan ni. A nih leh nangmah hrim hrim hi kum engzat vel nge maw i ni ang le? Tunah hian kum 68 na ka hmang ful pap a. Aw. Thla khatin ruk kuana ka chuan mek a nih hi. E a ni tak chu. E khaia. Kan upa ve tawh khawp mai. Ni tak chu ni tak chu. Chuan ai vanglai chanchin vel ai thil tawn hrang hrang leh inramvah chanchin vel te kha an han tan chho mai dawn an ni ang. A nia tiraw amarawh chu nangmah bik kha han in sawi chiang ve deuh la. E keimah aw puia to chhawng. Puia ngarawh aw lawk. Aw. Puia to chhawng a ni ta. Aw, chu chu ka YouTube channel hming a ni ta, Puia to chhawng Bualtlangpui tih kha ka channel. Bualtlangpui a ni maw? Aw, Bualpui vi a nia, keimahni khua tak a hi maw? Aw, nia. Aw, chu chu Bualtlangpui tih khan kan dah a ni. E, aw le, Bualpui vi kha nia tiraw ka hre thin a, hming chu ka lo la kal miah lo thung a kei pawh. A ni dawn chu. E. Chuan chhungkaw lampang in i zawt lawk ang hmiang. Ni e tiraw. Aw, nu leh pa ten an la dampui che nge. Ka nu hi kumin February ni 28 khan cancer avangin a boral a maw? Aw. Aw, kum 60 vel chiah chiah nia ni kha. Eh, chuan nupui fanau te i nei ve tawh? Aw, nupui hi ka nei tawh a, fa pahnih, kum riat leh kum nga an nia hmeichhia ve ve an nia maw? Eh, a nih tak. Aw, chutiang vel chu kan nia, ka pa a nia, ka farnu, ka nau, kan naupang ber hi Aizawl lamah nupui neiin a awm a. Aw. Aw, ka chhang chiah te hi kan inhnuaiah hian an awm ve bawk a. Aw. Chutiang vel chu kan ni. E, a ni tak chu. Bualpui vi a lo kal hun chuan in kan nei ni tawh mai a. Ni e, e teh reng mai. Nang pawh i lo kal hun a awm mai thei si. Ni e, e, dam te chuan mipa te chu. Lo kal vaih te chuan Manuna te leh kan in kha in in pahnih nei ni mai. Ni mai e. Hei Manuna te, Manuna te rawn awm lai vel kha ka awm loh lai nia. E. Hmun dangah te hianin a lehkha zir te hian kan awm chhuak ve thin a. Aw. Hmun vel te kha nia. A ni tak chu. Ale a tha e. A lai bawr han inhriat ve hrim. Ni e. A tha in ka hria. Thil hi tawn mipa fa kan nia kan dam chuan intlawh tawn te pawh a la awm thei mai thei. E teh reng mai kan tei kan tei a. Ni e. Tum lo deuhna hian kan thleng leh hlawl zel a. Mai a ni ta. Ale nia a a a englo lam a ramsa lam ramvah chungchang lam kha mi kan han luh deuh chawt dang le. E. I duh dan deuh. A a thai tih dan dan kha ni mai a ramsa lam leh a thil engemaw han tawn hriat hrang hrang te pawh hi ramvak mi hi chuan in ngah thin a. Nia, ni e. Tiang vel te kha a tul leh thai tih dan ang ang khanin kan ti chho zel ang chu mawle. Tin nge zawhna chi hrang hrang min han zawt hmasa zawk dawn nge? A zawhna ang chi hi han inzawh thiam hi har ve deuh a, engtikup atangin nge i vah tan tih ang emaw, sa hi eng ang ngei kah, eng ang ngei kah tih vel kha a ni deuh mai a. Ram vahna eng nge engtin nan ram mi kan tih te emaw thawm eng eng emaw te hriat i nem tih ang chi kha a ni deuh mai a. Zawhna awm ang chi deuh ah chuan maw? Aw khatiang kha a ni deuh. Aw ni e, I sawi ang deuh khan sikul hi ka kal rei ve deuh a keipawh rualpui te tam tak ai chuan kan kal rei ve ta. Chuan ka sakah hmasak ber hi chu Sangkazakua 74 favang laiin Ngalpui. Chu chu school kan la kal lai pawl riat kan zir lai a nia maw? Sikul kal chung hian ka ram vak thin a. Aw, i kap hma hle mai a. Nia, chu chu ka kah hmasak ber a nia. Aw. Ah, sawi ang deuh khan kan hun lai hi hei rambuai a lo ni ta. Aw. Rambuai hnua rambuai kha kum engemaw zah khatiang khan silai zawng zawng vai hoin min khawm sak a. Aw. Ramsa te pawh an lo pung hman hle a. Chuta a ramvak leh hmasa chhun zinga mi kha kan ni ve a. Chuan tin Ka nu te, ka nu u mipa hi Luangpawn khaw chhuak a nia, pasal tha a nia. Sakap thei deuh mai hi a nia. Naupang te atang hian ram hnuaia han kal reng reng hian sa hi ka hmu thei phian mai a. Ka pa pa ka pu hian a i pu i chhun dawn a niang, ram hnuai kal hlek hian sa i hmu i hmu mai a a ti thin ro a. Tiang chuan helam hi keimah pawh ka tui ve na lam te a lo nih bawk nen. Khatiang deuh kha naupang te deuh lai atang hian sa hi chu ka tawng ve deuh reng reng. Umm a nih chu. Umm tiang chuan sawi ang deuh khan kut hnathawk lawng lo deuh a puitlin tlangval pangngai thlenga khawsa vel kual kan nih vangin sa tam viau na silai kha 73 kum vel emi Phuleng khua ah khan silai a rawn awm leh tan chauh kha le. Chu pawh chu pakhat chauh kha la nia kan khuah khan. Chu kuli leh nghal kha maw. Kan inhawh chhawk a, teng khan kan in ram vah chhawk a, thian pahnih deuh deuh hi kan kal kha tih hun lai kha chuan ram vah ching maw. Tiang chuan kan han ti chho va, 77. Ka sikul kal lai pawh hian ka kap chho ta reng tho a inrinni te eng emaw sikul chawlh han kal te chuan ka hna ber kha a ni mai a. Engkha nia a zat hi chu tunah hi chuan ka sawi thei miah tawh lo va. Ka tui vang lai tleirawl deuh lai kha chuan 70 leh tih ka kah khan kum 10 vel ka sakah atanga kum 10 velah kha chuan 70 chuang vel kha ka chhiar chho va. Mahse a kut an kal chho zui ta deuh a, a han chhiar hleih theih loh deuh khan ka awm zui ta, ka chhiar ta miah lo va. Ka rilru ber chu kan Mizo upa te nan lo ngaihsan ram lama thang chhuah hi ka rilru ina a tum ve thin a nia. Kan Mizo dana thang chhuah ina sasa chu ti khatiang chu ka ngai, rul ngan tha ngai, muman lai a ngai, han tiang chi vel kha ka rilru hian a tum ve pakhat a ni thin a. Mahse, kan pi leh pu te hun laia sele an tih lai kha keini hian kan tawng ve phat a lo helaiah hian. Ram lama thang chhuah tur chuan sele a awm tak loh avangin tuna kan ram sa nei hi chuan ka kim ve hma khawp mai salu chu. E, i ropui hle mai a, pasal tha thlah tih takah a ni. Nia, mahni tuina lam a nia. Aw. Tin, nge vanneihna lam Pathian malsawmna dawnna lam te pawh a nia nga. Aw. Han ram chhuah hian han hlawhchham hi chu a awm lo thei lo va, mahse hlawhtlin hi a tam zawk emaw chu a ti ve theih te hi a ni thin a. Umm. Tak tak lai chuan maw? Aw. Khatia kan han ti chho tir te kha chu ngal rual te hi 40 50 rual kha an awm a ni. Aw. A kar a han luh tawh chuanin a min su lo chauh hi ni mai a. Umm. Khatiang vel lai kha kum 10 dawn lai chhung kha a awm a. Aw. Amar chu mak deuh chu sakhi hi ka kap mai lo a ni. Umm. Khawbul a hnai ber sa ti lo hian ka kap mai lo a, ngatinge sakhi te hi ka kah mai loh ni ka ti thin a. Mahse, kan kah ve bauh tak chinah chuan a daibula kal hlek a, a hnuhmuh theih mai daibul lawka mi hian lo ni bawk a. Sanghal leh sakhi hi ka kah tam ber a ni. Umm, a ni leh maw? Umm. Chung in sanghal vel in ka in beih velah chuan a han chhinchhiah tlak zual deuh ang chi, han beih har deuh eng emaw tiang vel te chu i tawng nualin ka ring tlat mai. A ni e, amar chu van neih deuh na ka nei a. Aw. Kei hi a ang reng deuh mai ka ni ka ti thin a. Sahliam hi ka kut keima kut kawih bik a mi ka thal thlah reng reng ah hian chuan Pathian zarah ka silai mu hi a van nei ve khawp mai a. Ka kah, ka duh taka ka kah hi chu a hliam tlem khawp mai a. A hliam chhun erawh hi chu ka van nei em em na chu ngal chang a ni emaw, ngal pui a ni emaw, lo tang ngam kan tih ang hi ka tawng miah lo va. Ka man loh tur hi chu a kal daih a ni leng lengin um mai la tlan zel a tlan zel a. Tiang chuan ka van neihna a ni a ka ngai a. Amaherawh chu thiante sahliam erawh hi chuan eng eng emaw han inbeng berek ve deuh nak nak chang te hi chu kan nei a. I mahni tawka fimkhur inti ve deuh hlek chi hi ka lo ni bawk a. Sahliam han chhui reng reng hian thiante bula pawh ka sawi thin chu sahliam kan chhui chuan tuman murual thun loh tur. Sa a lo tang thei a, kan inbeng berek buai thei a, chuvangin murual chuan tum loh deuh kah palh a awl a tih hi ka lecture thin dan a ni a. Amaherawh chu mak deuh mai chu tum khat chu kan thianpa in sa ngal ngal chang a kap a, chu chu kan chhui ta zing karah hian a khua hla lo bawk a, i haw lawk ang chawi ei hlan ang khai chawi chhungin a lo thih mai takin lo bawk sela chawi khamah kan kal leh dawn nia ka ti a. Kan va kal leh kha a lo la thi aw zawng lo mai a, mahse nat deuh hlek avang khan a lo kal hla chuang lo va. Khami kan han chhui leh kha ka thianpa kan tam a, mahse a hnuchhui bik kha chu thianpa pakhat nen kan nia. Thianpa kha a a hnuah tak khan rap suh. Sahliam reng reng chu a lo let a nih chuan a lo tan chuan a hnu takah khan lo kal dawn a a ti pawlh ang che ka ti a. A a ni kha a lo huai tawh deuh a chawi hma ai khan chawi kha va kan kal leh kha i hrethiam mai ang a. A lo lo kha ti mai a kei aiin a huai bawk a chu a ni zawng a hnuah kal zat zat a kei chu a sirah hian ka kal zel a. A lo ding ta kan va hmu chiah kha an kap thak a, a rawn let hmak mai bawk sia le, min rawn phin phei. An in a silai a dah rawk a, thingtuai hian a uai kang ta. A seh pha loh hrep tih velah hian a tawm tawm lo sia chu a seh pha vek a, a tawm nal mai a, kan ding khawm a hlam bial lekah hian kan awm khawm kual ta rai a lungthu ang mai hian. Kei kha mak deuh mai chu chu kan sawi tum lai tak chu mumal thun tur ti thin khan ka hmasak ber dawn a ka ngaih avang khan a hmurual hi kan thun teng han bawh zui deuh nan te pawh tha e ka ti vei a. SCG kha ka thun a, thianpa bulah khan mi a ding kawi chhur tawh mai si. Ka kah chuan silai motor khan a deng pawlh ang amah kha tih ka hlau tawh si. Tih ngaihna hre lo khan vin zet mai hian hlau reng reng suh hei ka awm a nia kan tia kan ding ho vek a tho a. Khatia kan tih takah khan a sanghal zawka kha kan van nei siangin a zam ta deuh ni tur a nia. A lo tlan pheina lamah khan tlan phei leh ta. Chutia tlan phei chu kan nawr zui ve ta kei khan. Tichuan a nia lo uai kha a nia a ban kha kham hman theih tawh khawp ang. Minute khat te chu la awm se chu a rawn tla thla tawh hrim hrim dawn a ban kham kha. Tiang khan kan han ti nak nak a. Chu chu Sanghal bik ah a hliam in a min rawn beih kan inbeng beret buai ve chu ni mai a. Amaherawh chu upa tena an sawi hi a lo dik khawp mai. A beih tum ngai lo kha chu kei leh kha kan bul ka bulah khan a ding reng tho a nia mi tim mi tih kha tum lo reng reng. Chu chu experience atan pawh midang te pawh hian an hriat ve chu a lo tha. A ni A tum ngai hi chu a lo tum ngar an tih hi chu a lo dik khawp in ka hria. A ni chu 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 ni sawi hi ka la hre lo khawp mai a. A tum ngai lo chu a lo tum duh lo tih chu chiang a chiang ta in ka hria khang a ti kha. Aw aw a ni chu. Chu chu ngal chang bik kan han beih na ah chuan a hliam ka tawn ve awm chhun a ni ka van nei lutuk. Aw. Ka sawi ang khan an kal daih a ka hmuh phak lo a. A ni loh chuan an lo thi mai hmun hnai te ah hian an han tlan pawp hi tlangpuiin kei chuan ka sakah ve dan hi a dar a zak dawh laia lung kah tum zel te hi ka ni deuh a. A lung han kah hi chuanin khawi khat tlan puat bak kha chu an lo daih lo tlangpui a sa hian chu chu ka van neih na te pawh hi ni selin ka hria. Chuan a nei leh savawm tih vel hi I kap nual in a rinawm a. Nge. In te chu a Kap ve nual mai. Chho ila. Puai buangah khian kan high school kal laiin pawl sawm ka han zir a. Chu phei chu chu ka sawi ang khan sikul chawlh inrinni te engemaw hlek hian ram kal zel ka nia. Puai buangah khan hei Zo lam sa chu keini aiin an Zo tan khua khi maw? Aw. Zo lamah chuan savawm a kawlh an tih hi lo ni deuh tak tak hmel a. Ka han awm kum hma khan an khupa kha pathum lai kha a lo seh a, pakhat phei chu a lo seh hlum a. An savawm awmna thingchang hmun tha lutuk mai kha an lo kal chak loh lai tak mai kha a lo nia. Keini Pathian zara khatiang tawng lem lo na na mahni tawka tlangval vang lai kha a lo ni bawk sia. Kum 20 bawr vel lai kan lo nia. Hleuh tak ei ka ti mai a, inrini peng hian kan lut a. Ka han kap ka han kap ve a. Kan hotupa phei chu kan hmingah hian vawm kap a min tih phah. Hming han neih phah der a ni maw? Hming ka han chher a. Tum khat chu ka han che sual ve teuh asin. Ka thianpa nen kan kal a, kan tawng ta reng a, lo ei bup bup a ka han veh kha. Ka thianpa khan chem kha lo theihnghilh pek a. Aa, savawm bei tur kan ni sia, chin hriat loh ka chem hi ak la, kei chuan silai hi ka ka keng mai ang a ka tia ka hnung deuh ah hian ka awm tir a. Thingchang kha lo ei ri bup bup mai a, ka han veng a tih lai hian lo thul a, ka tia ka han veh ta, ka han hmu ta a kan kap a, a rawn tla thla tawp a, hup ta hulh hulh mai a, ka silai ka nel bung leh kha a ka tut kha a tang ta tlat mai sia. Vawi engemaw zah kha kan el bung a, chhuak thei si lo. A savawm khan mizawng khan a huk ruai ruai pah khan a rawn kual a rawn kual a, kual zau tulh tulh mai chiah. Batling hei di tai ṭah hmun hei thingchang hmun te chu a thelh ruak zel i sa chiat tak tak chuan maw? Tiang ang khan mi hnaih tulh tulh mai sia. Amaherawh chu Pathian in a min ven nak em em vawiin thlenga ka van neih zia ka sawi thin na pawh chumi phuai buanga kan sikul chawl kan haw tha ka haw chho leh kha kan khaw pasal tha kan pa te aima upa nen khan kan kal dun a ni. Savawm nena savawm a kah hliam a ani pawh ani phei chu tukuli a nia lo hman kha ka hun leh hman tawh si lo va min bei min zawng a thingkung hi ka beh chhan a ka meng ngam lo a arpui mit men tur a nia mit meng te hi mit pangngai men pangngai chuanin a hmu hma a. Mara chu a chezia hmu thei tur arpui min mena en tur hian chet miah lo tur a ti a. Chung te chu kan hmang tangkai nghal khawp a. Tunah a rawn kal leh hma hnuhnung berah kha chuanin ka awmna kha rawn thleng chiah tawh tur hi a nia. Ka chi ngam tawh si lo ka thu a, min rawn hmu a, min rawn baw nih chuan le silai kaw hmawr hian a ang ngei anga ka silai barrel ka hawlh lut anga a innawr dawn a ni tawh mai tih kha kha bak a chu tih tur kha awm tawh lo reng reng a, chem ka nei tawh si lo. Amaherawh chu ni e van neih dawn lai zel a la ni a, a rawn kual leh dawn. A tawpna ah khan kual thleng ta lo khan a chhuk thla ta. Buk ruai ruai mai sia. Kei a thinrim khan ka silai kha khan elh bung leh pawp kha van neih phak deuh mai khan perh chhuak leh ta. Silai mu a spare kha ka hum sa reng tho va. Kan thun leh khan a liam tha tur kha zuk nawr zui ta. Van neih dawn chuan silai mu te hi kut thlak hi a dik a, a zuk fuh leh ta hlauh va. A uk liam tha ruai ruai a, a lo thi ta ngul a. Chu chu savawm hliam, savawm pawh a hliam hmun leh hmun deuha ka han tawn hlauh awm deuh awm chhun chu nia. Sawi ang khan chu lo chu ka naute pahnih ka hruai a, Zoa savawm bawk a pui no hruai hian lo nia. A no zawk kha thingkungah hian a rawn lawn a, zih nghal kung lian deuhah hian tang tlan tho kha nia. Kan zuk kap kha a tla tawp a, a che rawng rawng mai a. A bulah khan a pui a lo awm niin leiah khan hling khang buk luih mai hi a tlu buk luih mai a, tah khan a hup chung khan a pui kha a rawn dak chhuak a rawn lawn. Tunge ka fa ti tih ni awm tak khan. Chu tak chu ka zu kap leh kha ani pawh tla leh tawp a. Chuan kan chhuk thlat a, ka naute pahnih ka hruai te kha a rualin a tlarin kal tur phul eng vek kha ania, savawm chuan kha eng vek khawlai ang deuh tho kha ania a fai dan chu maw. A tlarin kan kal anga min rawn bawh pawhin tumah tlan chhiat loh tur i zuk thawk ang, an nufain an thi nge thi lo ka ti kan thawk a, kan kal dal dal a. Pakhat phei chu ka nau hah tia pawh ka chhang chhang leh hi ania. Pakhat chu chumi thianpa chu a ni. A no zawk kha sum thum pangngai ni ve tawh hi a lo thal har mai a, mu thal zang thal hian silai a hawlh theih mai tur hian a hmaah hian kan ding thap a. Savawm chu upain a zang thala awm chuan a la thi lo, a thi ber a ni. A thi tak tak chuan a bawkkhup zel a ni an tih hi ka hre reng thin a. A dik pawh a dik tlangpui zel a ka kah tawh ah pawh khan. A bul kan han thleng kan han ding kha khawih miah su ka tih kha khawih miah su ka tih ve leh hi a rawn tho ta. Ka nau ka chhang chhang leh pa chu chem lian tha deuh mai hlai hlep hlawp chher thar tha deuh mai hi keng a. Amah hi pasa tha telh tawlh Phulen tlangvala pawha an chhuan pawl hi a lo ni ve bawk a. An sat a lu ah hian a mit ko chung lamah hian a sat a a uai huai mai a. Kha sat na hle mai maw? Sat na asin. A tlu leh ta rawk a zangthal bawk khan a tlu leh a. A rawn tho leh ta. A ban kha mi rawn man tum kha amah vek chuan a kham theih zawng in a hmui chung a mit thlang lam hian lo sah leh kha be uai uai thin a ti ta. A mihring tuan that zia te pawh min ti hria chu chuan kan hlauh miah loh chuan kan awmna hmun a zir hian mihring tuan hi chu eng chuan maiin a pha lo ve upain an lo tih hi a lo tak tak a nih hi te ka tih phah a. A nih dawn chu. Poison tlan a ngai thin khawp ang tih rah hi chuan. Poison tlan a ngai. Phatsan lo. Aw ka ti chu chu chuan a no zawk a chu ti chuan kan han ti hlum a a pui kha a kal ta kan a lo thi mai si lo kha kan zui ta a no zawk sum thum vel kan han Sah hneh tak deuhah khan ka naute pahnih kha chuan an cho riau tawh mai a. A pui len tur lam zawng leh chak tur zawng khan hisap tawh lo tlangval. Kan han chhui kan han chhui kha thang chik hnuah hian a maleng chauh hian a lut kaw san mai a. Kan ding chat a, ngawi ru a thaw mi ngaithla ang ka ti a, khai hi khawng ri bap bap mai a. Lo tan a tum tihna a nia khan khawn rik bap a chuan. A kha khawng ri kan tih chuan a ha leh a ha kha. A inchhe a ni tihna a ni ta. Chu chu sanghal pawh hian lo chawlhna tum reng reng chuan a lo a in a ha hi a tat hriam thin a ngho hi maw. Hei sanghal te chu a chung lam zawkah hian a tah lung a lung tat kan tih mai a awm chi. A tiang kha a nia. Sakvawm pawh chu tiang tho chu a nia. A khai khawng bap bap mai a. Lo tang dawn a chu kan piah lawkah sawn a awm a. Kan chhui lui ang nge, kan inbei ngei ngei dawn a nia. Kei chu hei a luhna hian ka lut ang a, vawi khat ka kap pawp ang a, mi bawh nghal dawn, mi bawh bet dawn a, mi bawh bet lai kha insah ngam leh ngam lo thu ni mai ka ti a. A hma lawkin a te zawk deuh khan lo sat hneh bawk a, he ngam a, an tia an han phur dun khawp mai. Mahse ka mawhphurna kha Ka ngaihtuah ta. Lo in bei ta ila, lo in seh tir ta ila, a fuh lovang, a saruang kan nei tawh tho va, haw pui ta zawk mai la tukah chhui ta ila, a lo thi emaw thi lo emaw, a fuh zawk ang a tih ngaihtuahna kha ka nei ta. Kan thlem ta, ni pahnih phur kha chu ka thlem hmin har khawp mai a. Kalang kalang Mahse upa ber na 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 chu a ngawi rawh u kan mihring thluak hman a hun e khu sa ah tur kan nei tho bawk a hei chu zan biakin i haw chuan ang khai a tuk ah kan chan mai dawn lam a lo thi mai ang ka ti a kan an chak lo chung an phur lo chung kha ka haw pui ta. Chuan a tukah kan han kal a, ka sawi ang ngei khan a la lo va kal ila chu a lo tawm ngei mai reng a, a lo thi ta hlauh a tukah pawh chuan. Khatiang angah te khan Chawngbawla huai dan hi a tawk hle nih hi te ka ti thin a fiamthu hian. A hun a huai, a hun a dawi te pawh hi lo tul a nih hi. Sa kan bei tak tak dawn a nih chuan at huai kan tih te pawh hi awm ve tak tak ang a te pawh ka lo tih tha ve deuh a. A ni lutuk ang. Phur laklawh hi chet sual hi ni ve fo mai a. Aw ni te a tak tak ah te chuanin kan mihring tha te chuan a hneh lo ropui sia ramsa te chu maw. An ral thuam an thlah ve thei si lo a, an ngho kha an tin kha a nia tha sia. Mihring in kan hneh lo ropui si a, mahse mihring hi kan han inrin tawk lai hi chuan kan tih thei miah lo hi tih a theih a kan in ngai si thin a. Chutiang mi te chu kan lo ni tlangpui si a. Chu chu Savawm bik ah chuanin kan in hmachhawn hnaih ber a ni a. A bak hi chu Pathian zarah Engmah beih ngai hliam nena intawn a awm lo. Aw, a ni leh maw? A ni leh, rul ngan tih vel te chu chu in khat deuh vek ang a ni ta hmang chu. Rul ngan chu engtin nge i thah dan? Aw, pakhat mai hi ka that lo va. Aw. Pakhat chu a lian pangngai chu ka kah a nia. Aw. A bawk zur mai a, chu chul hi ka pel dawn a. Aw. Chul te chu footpath te tak te ke leng chauh kawng lo hnim tawh si kha. Ka chhuk thla tlai lam ni tlak dawn suar suar ah hian sa ringawt melh khan kawng en mang lo khan ka kal a, kawng sir a sa thawm leh tih melh khan ka kal kha pen leh chiah ila chu rap chiah tur hi ka nia. Mahse, vanlei siamin ka mit sir hian a hmu a. Aw. A de deuh dun a nia. Aw. Rul ngan chu a vang zawngin a det a ran rui hi maw? A tia chhuah chuan kan hmu chu kan zuang let rang khawp a kei pawh pu ropui khawp mai chu. E ka tia. Heng sakahna tura ka tih si hi khan kan kah phawng mai. Upa hian a nazawng chuan rul kah te hian lo duh lo, silai mu, silai a keh duh a, barrel a keh duh te hian lo ti thin a. Mahse, a ni ber lem in ka hre chuang lo, chung ka keh chuang lo a, chu chu a nia. Chumi lo tum chuan ka thian pakhat nen chumi ram chhoah chuan kan ram vak a.